Dana Pastori hi kumsangkat zakua somruk pathum khan Corpus Christ Texas alo pianga mizoten son kanti mai pa enkol na hnuai lova seilian ania anu Francis sela poin apa chanchin hi chu suinuam ativak biglo reilo te anin zui chhungin arai palhlau maya anin neita silova denai chu amain a enkol seiliana apa chu hriat po a hriat tir du lova ani poin aron ngai ven ngai lem lo denai chuan anau pan lai tang rengin chung ko pa ngai tak pa berwap na hnuai om khom te chu a thalel ve thin lea chu aswang to na chu pasala nei hnuwa ti hlotlinin alo ama fanu pani an nei hnuwa phei chuan apan lai nun shom takte chu thei ngilin nui chunga jing ni chuak eng moi takhan ma chon te po ngaya alo nei ve theita Pensacola Florida thingpui dor a honga a pasal nen chung ko anan din chhota boka anuna chuan soile sel tu reng aum lo niin alang chuta kumsangkat zakwa somkwa pani October thla khan apa Peter sarita hena tangin avoi khatnan phone call adong hlol maya athil tona piang mai chu lomna tur hlir ani apa chuan dei nei hena chuan unau pathum mipa pakhat le meichhia pani anei thu sein anau pang berkethin mu adu thu aron shrila denai po chu alo phur hlea alaizon nu nena in mu chu remati thu apa nena chuan alo shrila ti chuan kethi chu Charleston South Carolina tangin Pensacola Florida chuan aron zinwang wanga avai khatnan unau anin muveta maktak main meiche pani ti vesi seituran nga dun hlea achang le an trapa achang le an nui le bok boka anin ngai na ngal hle ani kethi chuan alaizon nu omdan le an chung ko din munte chu o om hle in asia nau pan lai chung ko mu malpo neilo chuti taka anun in thlak dang lamta chu muin alom pui hle amai ro chu hlim na nui mel phena chuan lungai na chhum pui cha tak alo jing reng maya an nu pain kar bo rok chu a thalo hle ni in a soi tamaya denai chuan tharau lam thil angai poi mo hlea an pa chuan a tuipui ve du tlat lo tuipui lo satlia mai po nilovin ado dal fowa chu chuan an nu panuna ngong thalo taka nei ni in a soya nileng anin kom hnuwa chuan kethi chu a hotel lo hun ve ta an unau chu thileng kim in shiltona mamona zona pianga in puiton turin thatakin anin thla kethi chu South Carolina lampanin ain khal chuak le ta ani a hokonga chuan thil tam tak aril ruwa a oma deinai chuan a phu tok le amamo tok Hmangaihna adong lo ni tein a hria a soi mai ai khan an nu pain kar chu a buai hle aringa alaizon nu chunga chuan a tul danang zel Hmangaihna lan tir ain tiam non mol mai ani denai te nu pa chu hlau thonang ngein kumsangkhat zakwa somkwa pali khan anin then tange ngeya bulchan thaturin New Orleans lama apema eizon na ngel ngette aneya adin hmuna siam that huna afate po hruai vea akianga omtir aril ruka an pa po in churo manna chu pompuin thatakin anin thla denai chuan New Orleans chu nuam ati hlea an laizon nu kethi hena po aop na tur dik takani thu ha hi pin a soi thina thian po nei ngal thuaya arin na trompui tu mi engemaw zat an lo om ve bok nen in thenna wang aril runa po zoi in are ve tiala a kho hoi po alo zang khai le tawa amai ro chu adin muna so nge that viau nuwa po a pasal lui chuan an fate chu aron chua du ta hau lo maya beise yangin thilakal talo chuta kumsangkhat zakwa somkwa panga April thla anin thenna lekha velte anan ti fela kotin an fate chu apa kiang om turin thu ati thlurup maya denai chu aril ru an na hle thunei tu ten tlo hun bi an siam saka akal zata khokar kong hla ti mai adang zolo akha tokin afate chu phone kal tlangin a bedeu reng boka ngai tua a pen na hle chuta anin then lekha ti felani tanga thalina an pa chuan nupui dangan nei le zuya a ma po ngai tua anat to te lul nen ohio anan pem le tangala chuta an nu shon chuan adua tangem
alo ti du da viau mayanga ti ngai tua reng in hun a hmanga aril ru adam thei meu lo kum sangkhat zakwa somkwa panga December thla afa te chu New Orleans a an ron jin ve thei hlau maya afanu te nena mas hun pui an han mang ho tur chu a phur hlea amai ro chu day nai chuan afa te a chuan danglam na engamotak omin asia angai acha thei ta hlek lo alai zon nu kathinen phone anin biak na afa te taksa chuan dukle pem a hmunual niin a soya tin an doi ema hlau nen ang hle niin a soi bok kum sangkat zakwa somkwa paruk January ni hnia afa te chu psychiatrist nena a hruaya rilrulam doctor ten uluk taka an kom hnuwa afa te chu an nusonin atidu da hle ani ti an hmuchuaka chongka mai po du tok lovin kuta thlak fowa afa te chuan Ohio hole chu thih hreinan hrenin an soi boka nu tan chuan ngai tha chi ani ta hau lo an nusonin afa te atidu da hle ani ti an hriat chua meu chuan de nai chu asa ve ta phat maya chan chuan na tho trulin a hreta amai ro chu thu nei tu te hnena a heka thiama chan le si lo chuan afa ten an tor pha mai a hlawa ma lalova han thon hole na chi zia zang ani to box si lo ti chuan de nai chuan afa te chu tlan bo pui mai thain a hreta ole kan kal thui main like kan pele lokila tine channel iro la subscribe lo ni chuan khong in min subscribe sak ve ngala notification khayon page one video tharlo chua piang in I first zia thei don ani de nei chuan ro man na zong te chu ke thi hne na soin afa te chu a hmangai thule an tan engkim ti ain huam thu te an sahim na ni don phot chuan anun na po ahlan mai tur thu te avashila Canada alu pui thei chuan US child custody danin aphuar to lovanga thlamuang takin anin beng bel thei dona engma hlo thon oma om lo thu te a soi boka ke thi chuan angai to hlea eng po ti se fimkhur takache turin thu aron ve boka chutia afa te biak po thei lova anan om ta ka chuan de nei pasal hlui chu angai achhata bik lova anupui hlui chu afa te rubawa puin FIR a thelut tarup mai dai nei le afa te chu kum khadon lai chin hriat lovin an bibo tawang wang maya ke thinen chuan anin befawa annu faza an him thu le ngai to ma anom lo thu te aron soi thina anom na munero a soi du ngai mi alova police ten an zong tia hriat awangin a fim khur hle amai ro chu a chui tu lam hi namphel phol duty chiang khan ni velo te po anima na US te ang ramzau heavy uchuaka po an zong chuak thei tlat maya kum sangkhat zakwa somkwa paruk December thatop lam deuh khan peter sari te chuan a thian pa FBI hne na tangin call adonga de nai chu Seattle Washington an hmu thu aron shilta afanu chu police kuta in pek mai lo chuan nau pang kidnap thu buai a oranga kum som chuang lai tang theidin huna adin thu aron soya peter chuan FBI ho fin ziale an na anin pek zia a hret chianga de nai chuman mai theidin huna an ding reng toa ma se police chief luani na zana nu nung ron lan tirin afanu chu atan reilo theidan ber tur kong an ron ko mu na ani ti aman thiam ngala ma se de nai om na chu a shebi klat lo vanei thlak takin ni somni panga Christmas tu ka de nai chuan apa chu aron be hlau maya peter chuan tlan chiat ngai na om to lo thule police tania na ain pek lo chuan shemna ama chon thei dan tur te chu ashil fia Dayton Ohio in muturin asoma ti chuan de nai chu police kuta ain peta ani la chuan zela an khung ngala afa te chu foster home nu cham en kol na ina anda lai loka de nai chuan reilo te afa te chu an pa hne na an kir le don ti asia aril ru an na hle peter chuan afanu chu police custody a om ai akiang om phal sak turin thu nei tu te adila ti chuan an ni rem ti na in de nai chu court a in lan hun ngakin South Carolina apa ina chuan a khosa vetari ani an chen ho chan chu eng po ni se de nai chuan apa kiang om chu nuam ati hlea ke thi po kar to pa piang in Charleston atangin aroin khal phei zia chung kwain anin kom khoma
nakin loka trail ma chon turan ni ti lam rengin an ril ru alua man lo zan khat chu Dana in ke thi hna chuan ai en a thiam thu a soya ke thi chuan a oi lo hlea ma se Dana chuan khoi kalo en sak ve rengang chetia a som lui tlata wangin a hnial du tabik lova ai en na kart mangin an hanin en sakta Dana chuan kart chu an thal ngau ngawa ke thi hna chuan a pasal nen an in then tur thu a soi chuak ta rup mai chuta an in then nuwa chuan a sum din mun po atlak niam na sat tur thu te ala soi le ta deuh dewa ke thi chuan oi lo viau ma se aril ru ero anuam zan big lo amai ro chu chanchin thalo lam ringot a soi nuwa chuan a eng lam zong in thilron puang chuak ve ta chung zong chu apal tlang nuwa chuan ramdang mi pasala anei lenga a hma ai na hlim zokanga anin hmangai u chuak hle don niin a soya ke thi chuan a hun lain oi lo viau ma se Dana shilok na zong chu a thleng dik vek ani Juni som kum sangkat zakwa som kwa pariat khan Dana chu kum ni chhûng probation a chhuatir ania hi awm zia chu zel banga zut lovanga amai ro chu kum ni chhûng en thlak anianga Department of Correction lamin awm dana thil fel loan mu zeu chuan shemnana sajok ama chonanga ma se ho tu te mit tlunga awm chuan azalen hlendon ti na ani Dana chuan chu hun tha chu bo pel atum lova ai en thiam na chu mang tangkain Jackson Square New Orleans ko thlera eizon nan a mang chhota ana tho na hmuna chuan thian thar achara a ming chu John Morgan nin ai en thiam ve thawani anin tontir phata tangin an ti du zong le an mi zia zong te ain mil hlea an hanin komari deuh hnuwa phei chuan thian angin anin en hlei thei ta meu lo Dana chuan hei ngei hi ani hi ka hmangai ka Valentine ngei mai chu tin alo suang to thin kopui du thu sam chu atong ta ain ngaya a hlim hlea John a kenga chuan a thla amuang em mai ani ayan na tangin sumte alalut vereng boka a fate a chan le theina tura ukil roina man turte a khol ve beka John a chuan ayan na sumringa ta tang chuan in khol nga a hardon ti hriain Bourbon Street a restaurant pakhata na a mu saka anin asem chuan na a thok ve boka an pahni an han tran dun meu chuan an sum khol po alo pung chak ve ta deu an nitin sen so ti tlem na ni pa formin John a chuan Dana chu aina in thiar lut ve mai turin a soma Dana po chuan thadon riavin a hria in khata an cheng dun ta ani Dana chu apa petera chuan angai to hlea John anen in an lua dun atanga reilo te aron tlo nge a Dana na tho na munte an kot thler te le zana an len kwalvel na munte an fang duna an pa fa hanin kom vel chu nuam an tin an hlim dun hle Dana ta veng vel chu zana po kong pia lun thei ema ri hlo zor le atimi te anin sul pel zut renga petera chu police hluiti taka afim khur hlea afanun hena chuan an khopui chu a him tok lo a hlau pui thu te a shrila state danga in sondan te ngai to turin thu te arona ma se Dana chuan John Morgan a kenga chuan engma hlau turom lo thu te le an kho chu en mai ang aya a him thu te soin apa hena chuan hlau thon tur pakhat ma om lo thu te a soya amai ro chu hunan kal dewa Dana chuan an khopui lun lutuk le zanlai po seilova ari lui reng mai chu aning ve ta hlea kumli hnuwa po afa te custody ala chang thei bok silo ano panlai atang to achak berthin le khabuzia lama kalte aril ruk chhota bok nen kumsang ni pani march ni som panga khan a thopui te hena bana tum thu a soi chuaka atum dan chuan karni chung chi a thok tonga ti chuan New Orleans chua sanin korta afate en kol tu ni na chu awachu to don ani amai ro chu a thopui te hena a ban tur thu soi chua tu ka tang chuan Dana chu aron lang tamia lo maya karni lai thotum angin alain soi sia a thopui te chuan mak an ti dewa chanchin ngai venin anina anan kola phone chu aring ral thak zel maya abiak zin ber alai zon nu ke thi po in Dana hena tanga kola dong tamia lo chu mak ati hlea biak potuma an be ngel nuwa po alai zon nu chu abetlang thei big lo Dana hian cell phone amang ve ngai lova
an in len lai na tang lo chuan in biak ngai na aum bok si lo chutia chanchin engma soilova akal lo rik ngot nu ani ni na chuan de nai bial pa John Morgan chu abial nu thona restaurant a chuan aron lang hlol maya de nai chu a thian tenen motorin an che suala damdoina aum thu le adin huna that vak lo thu aron soi tamaya chu thu chuan de nai thopui te chu a thong chiang hlea John hena chuan kan ven du thu te soin aum na damdoin te anan zot ngala ma se John a chuan ICU a om thu le damdoin lama thu nei tu ten in kanan rem ti lo thu in a changa ti chuan John a chu ama chi damdoina akal thei wangin de nei thopui te hena chuan abial nu atlo chungchang te adin mun te chu ni tin report a pe zia ma ason ve shet thu te chua thei thoi anin be sei thu te soin kar khat chung chu a thopui te hena chum lo chat lovin report a pe zata amai ro chu a thopui te zinga mi endi Salinas a chuan John om dana chuan thil dik lo enge motak omin a hria angai a tha thei ta hlek lo John chu an delivery boy ania ni tin an hmuwa ami ziale a hoi her engkim an hria min vong fel thlip thlep trong dan le in che du dana po zaum ve tok tak mi puitling takania ma se de nei dam lo thu soi tu ka tang chuan a por deuh chup renga a trong te chu aba nuai mai hian a hria a bial nu to swal to wang boy satlia ringot chu ni thein a shelo John chuan tri pa zu ve zeu ti po a hria ma se tho khat lai tang khan dam doi lama akai sang ni hriat na aneya aum na mun te na lo zir boka endi chuan ngol ve te om dan le trong dan te chu a hai big lo tin de nain to swal to ma kar ni liam ta vela tang to khan John chu ami zin thak na sa hle nin a hria alaka ai luling ema kutte po athak fovin a ring ma se ama de nei ber chuan engma a soi du ngai lova thian tha ti pui an tum ngel poin abial panena anin lai chin na chungchang chu engma a soi chuak du ngai lo endi chuan a thei angin an chui kwala chanchin bua motor accident chungchang pakhat ma a mulova John a thu soi te chu aoi thei ta hau lo in kanarem lo dana te adam doin ming tak ngel po a soi du lo dana te chuan thil dik lo om ngein a hria ma se endi chu thingpui dora thok ve mai ania ma han lak vak ngai na a hre si lo chu tiarin hlel na mita a thli reng lai chuan John a chuan kar ni nuwa thu thar lomom em mai aron neya de nei chu a pain dam doin thazo ka om tir duwa wangin aron hruai chuaka South Carolina lampana an thlo chua thu aron soya de nei tho pui te chu an tho huaya ngai thatakin an hna po an thok le theita John a chuan tuk tin abial nu chanchin chu alaron update zia apa bula om chu nuama ti thu te adam that le ve le aron let le thuai tum thu te a soi thina chu tiang chuan thakhat chung vel chu a thopui te hena report a pezat zata a in pezo khop mai tu kha chu John a chuan thu thar lo mom deuh aron nei lea de nei chu Czech Republic khopui Praga kar ni vel cham tura azin thu a soya chu ti Europe thlengthenga an zin theita chu an lo lom pui hlom hlea kar ni nuwa John a chuan thu thar dang ron nei lein de nei chuan Prague chu nuama ti thu le lom ri dewa tum thu te a khom dan vel te chu le khabuzia nan du thu samani thu te aron shilnin a thopui te hena chuan a soi lea chu bak chu a chanchin an soi zui ngai tameu lova zoin a mingpo a dai hlen veta a mai ro chu Charleston South Carolina om kethin alaizon nu chinchang a hriat dan chu a thopui te hriat dan nen aloin ang hau lo mai New Orleans lamin South Carolina ain enkol dam nuwa Europa zin ang an hriat lain South Carolina lam chuan New Orleans a omang charin an lo hre thunga angai nom chhota budum kethi chuan ni tin alai zon nu chu biak tumin an ina phone ngata John Morgan a chuan de nei chu a man lo thuin a lo chang zia a chang le in hnoya in lenga kom lak lo hlenin a soya a chang le a bazar te tia a in bual a chuak anuam sam lova amuhil a de nei nena anin biak theilo na tura chuan lamom thei zong chu a mang kim vek tila kan soi swal om love
ke thi chu angai a tha thei ta meu lova thu nei tu te hne na kalmai te aril ruk mana ma se chu tia hlau thong taka om lai chuan de nei hne na tangin email adong ta hlau maya a tho aveng ta huai mai New Orleans chu nuamati thu te a hna po tluang taka tho thu te le a biak du hun le a man lo lai lo in tong fu thei lutuk chu poya ti thu te a ron soya lim takin email kal tlang chuan anin bia ke thi chuan ngai that lo na em po a nei zui ta lem lo kum sang ni panga August la Hurricane Katrina in New Orleans khopui chu anuai chiam maya mitam takin nun na an chana khopui chung mun za somriat chu tuilian le thlipuin ati chia a thei in chan chuat na an thoka an boi mup mai ani electric le phone line zong a chiata wangin mundanga tanga in biak a hau tak hlea de nei chungte abikin apa le alai zon nu ke thi te chuan de nei chu an ngai to hlea ma se in biak po ngai na om silo ti chuan ti theidang om hek lo le boi zual te an renga phone te man thei ve le de nei chuan chanchin te ron hriat tir mai tura an ngaya alo biak hunan ngak ta top mai ani amai ro chu thlani aliam nuwa po de nei chu ala re wang maya ke thi te pa fa chu an ngai a tha thei ta lo apa peter chuan New Orleans Police Department a thian pa pakhat hna a fanu chin chang chu lo wanga event turin angen ta top maya ma se chanchin duam hriat tur a om lo de nei chu an mu zo lo thu an ron hril tatlat mai peter chuan thilpoi mo tak pakhat angai to chuak hlau maya de nei chuan amita that tok lo wangin damdoi ei lai anea chu a thla hlek chuan a kho mu a buai ngal vek thina regu taka ei lo chi ani lo peter chuan New Orleans a zin lai khan adam doi le na thin dor number te chu alo chin chia veka ti chuan de na in amit dam doi le nun ber chum awazot ta chanchin thalam be se alo ngai chan reng lai chuan dam doi dor lam chuan an dora de nei aron kal nun ber chum chu kum sang ni pakhat kum top lam dai kha ni to thu an ron shil tatlat mai peter chuan adam doi tel lovin de nei chu hun rei takom theilovani ti a hre chiang na samai sia angai a thalo tak zet to afanu bial pa John Morgan chu biak po tumin trumeng amazat adaila voisom ni chuang hlo cham nuwa abetlang thei ta hlau mai John chuan de nei chu Hurricane Katrina tuar tu ten chomdol na sum an don mangin Europe azin niin alo soya a chung te hriat tir mi alova chung thleng alo zin dai mai chu mak an ti dewa ma se Europe zina mun re royale khabuzia achak dan zia te chu an hriat pui ve veka wangin an lompui hlea ke thi phei chuan email kal tlanga abiak de orenga wangin ngai that lo na pakhat ma anei lo kumsani panga October thla anan chuang kaya New Orleans a chuan mishing zasari chuang chin hriat lovin an laoma chan chuan na ngor taka kalpui renga nia tuite an kiam de nuwa chuan mun sang atangin ruanga ron chuak nol maya ma se October ni somni pakhata an ruang char ero hi chuan thu nei tu te beng a ver zak mai le New Orleans Police Department Detective Gregory Hamiltonan 5th District Police ne atangin call poimo tak adonga tuilianin ati chiat bungruan vom khom zinga bom lian ve tak pakhat chhunga ruangan char thu aron hriat tira detective chona thudon chu bo zuin zingdar kwalem ni som thum pakwa kola don na mun Elysian Fields Avenue chu awathleng pheya Hurricane Katrina tuar tu mi van duai dangan muchuak le ni maya alo ngai lain bom chunga ruang chu mit ngeya a mu ve nuwa chuan angai dan athlak ve talhlok mai kongpian dang chat ngal veka nu chui na ngor taka thoangai don ti aman thiam ngal ani detective Hamilton chuan in nei tu Kathy Greer chu thu an zot fia ngala piketi chuan hurricane in an in pon wai ve wangin in chunga te tu yatling na sa an pain in chung vela then final ama bom chu mu chuak ta ni in asoya ruang chu a troi cheto hlea hanen mai chuan ruang ani ti po a hriat lo sam le ha le tin te a mu theya bom chunga chuan omna rei to hle ni ti hairual ani lo kethi chuan chu bom chu an fanu JCBL paron chom lu ani thu a soya
Katrina lo thlen ma kum khat le chan veliam ta khan chu pa chuan ron fina chom dol na suman don nuwa an pani chuan an jin chuak ta ni in a soya Kethi chuan na fanu bial pa thil hnut che eng emaw ron la chuaka a in luan na masa te po kom turin detective chu thu a rona a fanu chunga chuan thil thalo emaw tak a thlengang ti a hlau zek to ni detective chuan a fanu bial pa hming chu an zota Kethi chuan John Morgan tin a changa detective Hamilton chuan John a bung ro hnut chia te chu uluk takin an zir chianga thalak le document sang alo oma phone number omang ang te chu an dial ngal zunga an chung te zinga mi bon om lo te an zot hloma ma se bom chung ID pakhat lo om ve Dana Pastori chu a chung te biak po na tur a om ve tlat lo detective chuan Piketty hena chuan Dana chu a hriat lo an zota John a bial nu hliani thu a lo shilta nu chui tu pa chuan John a in luan anu Maria Barranco chu an kom ngala Dana a hmu nun ber trum chu kum sang ni pani dai ka ni to thu a lo soya karthum vela hmu to lo nuwa John a hena chuan a chin chang te an zot mai maya a bial pa chuan traka a chet sual thu le South Carolina a pa bula om thuin a lo chang nin mare chuan a soya nu chui tu pa chuan ruangan charna bom chuan entira Maria chuan a lo shena samai kumsang ni pali December thla khan John a chuan bom chu anor kwala a bial nu thar bung ruani thule anu in lama a thiar lu pui thuin a chang nin mare chuan a soya chumi ni atang chuan a lo kir le to lo ni in a soi bok a in chua san tak chu arim chle nin mare chuan a soya John a chuan sazuan oma wangin sazutura phul nuala a thok thle angai thu a soi nin detective ne na chuan a soya nu chui tu pa chuan in chu en dik ve adua anan lut chhota in chunga lu rol chuan rim ui deuh mun hi a sha thei ngala kumenge mazat nuwa po alo la cham bang reng chunin detective Hamilton a chuan mi thi troi rimani ti a sha thei ngala in nei tu nu chuan sazu thi te po ani mai the sin ti han soi fia ngela tum poin Hamilton a chuan mishing rim nge ani thu a soya in chunga chuan pindan tereu te kudam niom takhi alo ma detective chu an bok wak luta a chung chu a ui hle thi sen niom takte banga alo per nuala ti chuan forensic lam mithiam te a ko ngala in chu uluk takin anan zir chiang ta forensic lam ho tu de chuan thi sen a om nge ni ti an fin fia thea ma se de nei thi sen nge ni ti fin fia na turin ruang chu a troi chema ma toa fin fia hau tak don hle ani ni nuwa autopsy result alo chuaka an victim chu alua thir manga vuak hlumani ti an fin fia thea misual man roman ninge yarin thir tlon po an mu chuak zui bok ani ti chuan New Orleans Police Department chuan John Morgan a zon be pui chu anan thak ngala abial nu Tracy ne North Carolina anomani ti an shet chuak thuaya kumsang ni panga November ni som pali thochan nia police te chuan a chena ina an vakoma John a chuan de nei ne anin ngai zon thu chu alo ze big lova ma se athi thu le athi dan chung chang chu eng ma hriat lo thu le ramdanga azin thu bak eng ma hriat anei lo thu alo soya police te chuan athu soi te chu oi lo viau ma se man phalna thu pek arrest warrant ala chua miau lo wangin an ho san le ta detective Hamilton a chuan thil nang an ti le main ruang chu de nai ruang nge ni ti fin fia masak phot chulin asia achung te azong chuaka apa Peter Suri te nena chuan afan ruang niom tak an char thu chu avashiat tir ta Peter chuan angai na alo shelo hlea Europa azin thu le ke thinen ponin biak fo thu alo soya ma se detective chuan thudik ashiat tir ta afan ruang niom tak an charna hmuna chuan a passport po om thu ashila chu passport te lo chuan khoya ma azin chuak don lovani ti Petera chu shil fia chop angai to lo nu chui tu pa chuan anu DNA manga an chui mek thu le a result an ngai chan mek thu a soya Petera chuan police chief lui kania ka fanu that tu hi ka zon chua ma lo chuan thlamuang takin kamudon lo tin detective Hamilton a hena chuan amo phur tu chu chui chuak thoi turin angena
detective nen anin biak zo vele chuan petera chuan afanu ke thi a phone ngala alai zon nu chanchin duam lo tak chu awa hriat tir ngala ke thi po chuan alo hrethiam lo hlea email mangin online bereng boxia makatin oi harsa atti hle Hurricane Katrina in New Orleans Laboratory te ati chiat nuala wangin DNA sample chu Quantico, Virginia an thon phea ma se an ni chuan hna an lo nga ngang maya duanga chakin ma alak theilo ti chuan kumhni nu kumsang ni pasaria test result alo chuak ta Bâwm chung an ruang chhar chu Dana Pastori ruang nge ni ti an fin fia theita ani Abial pahlui John Morgan a churin hlel khai beralo ni ta February ni somni pakhat kumsang ni pariat khan an man ta ani Police in thon zo fiana John a chuan thu thar lo nei le man toa Dana thi thu chu a hrengeya arwang po ama thuru kani thu a soi chuak le ta hlol maya amai ro chu a thi na ero in nam hnoina a nei lo thu soin chanchin kim chang he tiang hian a soi ta John a chu ri hlo ti na sat chho ema wangin Dana nen chuan anin housing lea asim vat lo chuan ri hlo zuar tu te chu police te nena heka a vau thina tu khat chuan boru ka so sang dewa Dana chuan a hek du tak tak mai dona a hriat awangin John a chuan ri hlo zuar tu te nena chuan film khur turin awashil ta top maya ti chuan papakhat pe partia an ko hian anin chabi aron chu saka tlaya in awa hole chuan Dana chu alo thi toa ti chuan arwang chu Bâwm chhûngah chuan a khung ta ni in ain soya alen mai lo wangin aru te chu aul tliak nual ni in a soi boka arwanga thuruk chan ero a soi lang talo ani nu chui tu te chuan chu mihring thu soi chu pakhat man oi lova ke thile Dana te in biak na email te chu anan chui chianga jonati vekani ti an mu chuak bok ani ti chuan kumsang ni pakua July ni somni pakua khan John Morgan a chu Dana Pastori tha thu boya chuan thiam lo chantir niin dam chung lungin tang tura chung thu rel ania parola chua phalsak ani don lo ani